Kum 2019 khan Forbes in rapper hausa a thlan chhuah zingah Drake hi pangana a ni a, he list a lang ve dangte aiin kum sawm zetin a naupang bawk a ni. Toronto a piang he rapper hian hlawhtlinna nasa tak mai rang takin a chang a, a nun pawh nuamsa taka hman a duh a ni. A private plane hmanga zin kual vel thinin an khaw basketball team The Toronto Raptors inkhel a en thin a, sum leh pai pawhin nasa takin a tanpui thin a ni. Tin, a fapa a duatin a tan insen a hreh ngai lo. Drake hausakna hi dollar makta duaih 150 vel a ni a, a hmanna tur pawh a hre khawp mai. A pawisa hmanna langsar hnuhnung ber chu dollar makta duaih za zet a senna Chenna in a duh tawka a chei danglam vel hi a ni. He in hi The Embassy tiin a hming a phuah a, Drake hian a sum tam tak hi engtin nge a hman tih leh a chhuan em em a in thar hi engtiang chiah a ropui nge a nih tun tumah hian kan thlir ho dawn a ni. Drake chenna in Bridle Path, Toronto a mi hi zalen leh thlamuang taka awm theihna tur atana sak a ni. He rapper hian Toronto khawpui thuneitute hnen atangin danin a phal aia let hnih a sanga in a hung theihna tur phalna a nei a. Hei bakah hian a in bul vela thingkung sang tak tak te hi phun chawp vek niin pawisa makta duaih tel a seng bawk a ni. A in awmna lai vel hi Millionaire Row tiin an sawi mai a, a awm lo lem lo e. A chhan chu a in bulah hian milar Celine Dion leh Prince tih ang reng ten chenna in an nei bawk a ni. He luxury mansion thar The Embassy ah hian security a tha thei ang ber tih a ni a, a chhan chu i hre mai ang. A inhungna i kal pelh chuan Drake in thar kawtkai i thleng tawh tihna a ni a, hmanraw man to ber ber limestone, thing leh bronze hmanga siam thil i hmu teuh ang. Mahse he in square foot singa zeta zau hi lang mawi tur ringawta duan a ni lo, a chhung pawh a nuam tur a ni. Hei vang hian Drake leh architect lar tak mai Faris Rafauli ten Drake thil ngainat zawng te hre rengin an duhthusama an design dun a ni. He inah hian NBA in basketball court puitlinga a pawm tiat basketball court a awm a, Drake leh a thianten recording studio an kal hmain an duh chuan an inkhel thei dawn a ni. He recording studio pawh hi a theu neu lo hle mai. He studio ah hian khualchhawn pindan changkang fahran mai a awm a, Drake-a'n a duhthusama a chei tir a ni. Hei bakah hian a lawmman dawn te a dah thatna hmun, awards room, a awm leh a, hetah hian a lawmman dawn tawh zawng zawng felfai takin a rem vek a ni. Hemi dawt leh ah hian pindan inkalpawhna, hallway, awm lehin hetah hian Drake-a'n sports jersey chi hrang hrang a lakkhawm te pho chhuah a ni. Nilenga rim taka hnathawh hnuah Drake hi Great Room-ah hahchawlin thiankawm nan pawh a hmang thei a, he room ceiling hi feet 44 zeta sang a ni a, duh tawka tal vel theihna a ni. He Great Room-ah hian he inchhung cheina zinga man to ber pahnih a awm a, a pakhatna chu Bosendorfer Grand Piano a ni. US-a Bosendorfer Grand Piano ang hi dollar nuaih hnih singa atanga nuaih nga singruk vel man a ni. India pawisa chuan cheng maktaduaih 19 atanga maktaduaih 42 vel man tihna a ni a, a to rem rem hle mai. In cheina zinga man to leh pakhat chu Metropolitan Chandelier hi niin kut hmanga cut vek Swarovski crystal sing hnih chuang hmanga siam a ni a. He chandelier hi a anpui zingah chuan khawvela lian ber dawttu a ni. Zan lama a mut hahchawlhna master bedroom hi square foot 32 a zau a ni a, duhthusam a zau niin a khuma duh tawka han tal vel te i chak ve em? A bathroom ah hian inbualna kuang bathtub marble pakhat atanga ker kg 1100 vel zeta rit marble dum hmanga tuam chhuah vek a awm a, Drake inchhunga thil danglam bik awm zinga pakhat a ni. Hei bakah hian thawmhnaw dahna tur chhuar changkang tak chhawng hnih a awm bawk. He chhuar hi chiang takin hre thei lo mah ila, Drake hian Architectural Digest te a hrilh danin hmanraw man to ber ber atanga siam a ni a, amethyst, crystal leh lunghlu pawh a hmang a ni tih a hrilh a ni. He in ropui tak mai hi square foot 1100 a zau, huanin a hual vek a, Drake hian hahchawlh a duh nih chuan he huanah hian a thu chawl thei a, a nih loh pawn a inchhung lamah sauna room pahnih a awm a, tin massage room nuam takah In massage tirin a hahchawl thei bawk a ni. Tin hei bakah hian tui chen a chak chuan indoor leh outdoor pool a nei ve ve a. Indoor pool hi black granite atanga siam a ni a, backlight neiin Drake hian a hun mil zelin a rawng a thlak danglam thei a ni. Hei bakah hian toilet hi high tech toilet niin a zai thei a, neon light duh duh a pe chhuak thei bawk. A tul ber tawh lo mang i a toilet zai thei te chu a. A thut laiin a mawng a lo eng pep pep mai dawn a nih hmel. Pawn lamah chhuak duh se he inah hian car sawm dah theihna garage awmin hetah hian car man to leh changkang ber berin a khalh hun nghakin an lo inhung fur mai a ni. He in ropui bakah hmun dangah chenna in ropui tak tak Drake hian a la nei cheu bawk. Drake hian Hidden Hills, California ah in pathum lai a nei a, helai hmun hi mi hausa veng bawk a ni. A thenawmte zingah Kardashians thenkhat te an tel a ni. A hmasa ber chu dollar makta duaih li point panga man niin square foot 20 449 a zau in a ni a. He in bedroom pathum, bathroom pahnih leh a chanve awmna hi Drake hian a leina chhan chu a bul hnaia in lei belh zelin estate siam a tum vang a ni. Kum 2014 khan dollar makta duaih sarih point pasarih man a bul lawkah hian a lei a, a hnuah dollar makta duaih hnih point pariat man 1950 style ranch a lei leh bawk a ni. Drake hian a thil neih te hming phuah nuam a ti hle aniang, hei pawh hi The Yolo State tiin a hming a phuah a. Heng in pathum zinga ropui ber leh a chhuan ber chu dollar makta duaih sarih point pasarih man in hi a ni a. Drake hian a leina chhan chu Playboy Mansion ang a ti em vang a ni. Pool changkang tak mai tuikhawh thla awmna a awm a, inchhung lamah pawh hian thil tih tur hrang hrang a awm teuh bawk. Entir nan home gym, tennis court, movie theatre leh game room te. Los Angeles a a inah hian nge Toronto lamah khan i chen chak? Comment ah i lo sawi dawn nia aw. Jake hian nuamsa taka zin a duh thin a, mahse sports car in chak tak taka tlan a ngai kher lo. Zin vei vah nana a duh ber chu dollar mak ta duaih 185 man private plane Air Jake hi a ni. He Boeing 767-300F hi Louis Vuitton designer Virgil Abloh-a'n a duh tawka a chei sak a ni. Car leikhawm lamah pawh Jake hi a tui hle a, an thil tuipui zawng hi car man to leikhawm tih vel a ni ve hrim hrim bawk a. Keini ve hian lo tuipui ve ringawt pawh ni ila, a leikhawmna tur kan nei ve der si lo a, awmzia awm vak lo a ni. A car lak khawm zingah Bugatti Veyron, Sengnuer, dollar mak ta duaih thum point pali man te a tel a. Hetiang car hi khawvelah 12 chiah siam chhuah a ni. Thil man to vang tak Jake hian a ngaina khawp mai. Mercedes Maybach G650 pawh neiin hei pawh hi khawvelah sawmkua pakua chiah siam chhuah a ni. North America pumpuiah Drake chiah hian a nei a ni. Hei bakah hian car vang tak Mercedes Pullman dollar nuaih ruk man a nei bawk a, Maybach 62S nei bawkin he car hi dollar makta duaih chuang man a ni bawk a ni. Hei bakah hian Drake hian car chi hrang hrang a khalh chhuak fo a, a ngainat ber zingah Ferrari La Ferrari hi a tel a ni maithei, dollar makta duaih khat chuanga a lei a ni. A dang leh chu Lamborghini Aventador niin dollar nuaih li man a ni a, darkar khatah mel 270 a chakin a tlan thei a ni. He rapper hian Devel 16 dollar makta duaih hnih point pariat man a nei bawk a, classic car pawh a nei nual a ni. A garage a car awm te chu Lamborghini Gallardo, Mercedes Benz, SLR McLaren, Bentley Continental GTC leh McLaren 675 LT te a tel bawk a ni. A rapthlak rem rum khawp mai. Car khalh chhuah tur a va han ngah tak em? Duhthlan tur pawh hriat a har ngawtin a rinawm a, an tha hlawmin an changkang vek hlawm bawk sia. Petrol van vanga intlar a ngai ve dawn lo chiang hle mai. Drake hian car lei khawm mai bakah pheikhawk, sana leh thawmhnaw lei a uar hle bawk a. Drake hian incheina a duhtui em avangin pawisa tam tak a seng thin reng a ni. A langsar zinga pakhat chu dollar nuai sarih zinga man Richard Mille sana hi a ni. Cheng chuan cheng makta duaih 56 chuang a ni hem mai. Kum 2019 khan O2 Arena backstage ah a sana man to leh a thawmhnaw hak mek a pho lang a, a jacket hi cheng nuaih riat chuang man Brioni jacket a ni a, Tom Ford kawr cheng nuaih 13 man leh diamond chain cheng makta duaih 15 man te a ni. Basketball ngaina tak niin a team Rapstor inkhel a enna ah cheng makta duaih 45 man Patek Philippe sana bunin Raptors Championship zungbun a hranpa ngata siam a bun bawk a ni. He rose gold sana hi lunghlu 1343 hmanga siam a ni. Drake hian pheikhawk leh handbags pawh a ngaina hle a, pheikhawk vang leh danglam bik man to tak tak a bun i hmu fo ang. An la release loh Air Jordan 1 OG Dior sneakers tih ang reng. Mahse, he pheikhawk cheng nuaih khat chuang man hi a pheikhawk zinga langsar ber a ni chuang miah lo. Jordan 5 Retro Tokyo T23 Kicks eng nalh tak mai cheng nuaih li dawn man te bakah Drake hian Nike pheikhawk hlu tak tak a nei bawk a, experts te chuan Drake pheikhawk zawng zawng hi cheng mak ta duaih sarih chuang man a nih an ring a ni. Tin, Drake hian Hermes Birkin bags a lei nasa hle bawk a, heng te hi ama ta tur ni lovin a bialnu tan a lei sak thin a ni. A bialnu nih a va chak awm mai mai tak, a van nei dawn em mai. Heng zinga a man to ber chu. Hermes Himalaya Birkin niin hetiang bag hi cheng nuaih 75 atanga makta duaih 30 man vel a ni hem mai. Jake hian thil man to tak tak lei thei tur hian music atang chauhin pawisa a la lut lo a, Ovo a tih mai. October very own neitu inṭawm, co-own a ni a, a record label thawmhnaw lam hralh chhuak thintu leh radio station a ni bawk. Kum 2019 chhung ringawtah khan a thawmhnaw hralhna atang hian hlawkna US dollar makta duaih 50 vel a tel a ni. Drake hi a basketball team ngainat leh ṭan ber Toronto Raptors tan ambassador a ni bawk a, he team nen hian We The North campaign hlawhtling tak bul ṭantu a ni bawk. Ama sawi dan phei chuan eng dik hniah emaw chuan he team hi lei a la tum ni awm tak a ni. Drake hi a hausak belh zel bawk sia, a la lei thei ngeiin a rinawm. Drake hian a pawisa te hi ama tan chauh a hmang bik lo a, sports a ngainat em avang hian The Raptors te nen thawk hovin dollar makta duaih thum Toronto leh Canadian basketball team te tan a donate a, hei hi mi harsa zawk ten basketball an khelh ve theihna tur atana tih a ni. Tin, The God's Plan music video a siam laiin a fans te hnenah dollar makta duaih khat a pe bawk a. He dollar makta duaih khat hi music video siamna tur atana budget a ni a, mahse Drake hian ngaihdan dang neihin tihian a fans te hnenah a pe ta zawk a ni. Drake hian a tour lai chuan zan khatah dollar makta duaih hnih vel a la lut thin bawk a. Sum chuangtlai hman tur a ngah khawp ang le. Heng a pawisa lak luh atang hian thil dangah sum a peipung ve zel bawk a. Tech company Omni-ah investor a ni a, Drake hian thil dangah pawh a la invest zel ang. A tum ber chu a lalram zauh zel a ni. Mi hausa leh changkang te in chi, champagne, mode selection a nei bawk a, bottle khat hi cheng sing hnih sang hnih atanga cheng sing thum man vel a ni. Quarantine lai te ni bawk a, thingpui sen aiah a in tlauh tlauh mai niang chu. Drake hian pawisa hmanna dang a la neih leh chu a fapa tan a ni. Drake fapa, Adonis hian thil man to leh changkang a la ngaina chho zel dawn tih a chiang hle. A awm ve tho e, a pa hi a hausa em a ni. Drake leh Sophie ten an fapa kum hnih birthday party thlalak thenkhat an share a, an chenna in hi rangkachak balloon hmangin an cheimawi a, hei bakah hian cheimawina dang tam tak hmuh tur a awm bawk a ni. Adonis hian mini luxury car a nei bawk a, khalh kual pawh nuam a ti hle a, Drake hian chhungkua a ngai pawimawh hle tih a hriat mai a ni. Engvanga Rihanna nen an inhmangaihna kha puitling ta lo nge tih lam chu a lehpek a sawiah dah tawh rih mai ang aw. Milarte News leh Zopro Channel hi videos hmuhnawm leh bengvar thak tak tak upload thinna a ni a, YouTube videos en thin tan chuan notification bell hmeh tel ngei ngei kha a pawimawh tel riau bawk. Chuan next video ah kan inhmu leh theuh dawn nia.